Real tram na chunga hian mani in thunun a har sa ber thin I eile in chung changa in sum thei viawani chuan thil dang laka in sum I hol sam to ang mi a chuan a sum han dan tura ngai to a mi fing chuan a sum pei pun dan tura ngai to thin do theina itlak cham lek na khan I ruwa man na ro pui tak ati chevek thei mel tam taka hla a zinte po hian pen khatna in bulan tran vek thin van doina hote po tur zo lo ten thil ro pui tak an tingai lo mi thil I zo hian minit nga bak mol ti I lo lo tuma I zo ngai lo hian kum khwa ini mol thin I hun fit khat kha rang ka chak fit khat luk ani ma se rang ka chak fit khatin I hun fit khat po I lei thei lo sanga I kana dim taka I chok ang hian I chung kwa kha do thei takin han en kol chinte balha chu akung tui lo ma se ara chu athum thin I beilai nuam lo ma se I hlotlin na ra chu tui I ti le ang trong mi pahni ai chuan ngai thlami pakhat a hlu jok lalina tra ai chuan puan ina nui a hlu jok Sawiselbo pahni che anom mi thi to te le lo la piang lo te mi te chuan an te thu an hrin ngai lawang che I mu anga I hriat don tho awangin mi fing po in an fin thu an hril ngai lawang che a fin zia I hriat lo hlawa a soi reng chuan a fing lo ani zirtir tu chuan kongka a honga alu ero chu I ti ve to tur I thin rim na a voi khat in beng dai thei ani chuan I lung ngai na tur tam tak I pum pel pha ang I ram tim ha son tura in buat sai ma khan I chung kwa kha voi thum tal en fia ma saro Phekhok bun tur ka nei lo awangin ka thinarima phekhok bun na tur ke nei lo ka mu chuan min ti jak aro ka iti ngai kha chu ti lo a tha jok Chinese thu fing chuan nui ngai lo chuan dor hong ve su se ati minol pui chu kong bela pianga an kala mi fing chuan kong a in sa kuak chop thri sanga I pek chuan ni khata ta ni choma len den ni zirtir ero chuan adam chhungi ni chomani